Masai din zavain iswa Krista min tibe kalau buk cewa kaming chu Esther si Lalrinpuii ni a voina hian ka testimony toy te man share be cheu ka tua Christian ramapiang kan ni nagin kan pian him achang pulin enge Christian kan ni chu ni deuh me a Presbyterian ko shena loi kan ni wangin iswa Krista ka shat ma de to in baptisma te kan chang to a chu ta chan kan nu na khan Sunday chu in khom tur Sunday a chuan enge pathian biak tur ti te kanin zir tira ti khan enge iswa chanchin hi kalau she china iswan enge katana alo ti te I katan khan cross alo thi ni ti te katana alo kala ni ti te le katana thole ni ti te swal zong la ta min chandam ti te kha chu kalau she lu tu ka ni chu ma se iswa ne na inton na ha kan lo ne ngai mi alawa iswa ne na in pom chil na nun te iswa ne na in pol na te iswa katan eng tak nge ani zia ha kalau she ngai lo ni chu mo ti khan ma se kan clay roll chawa ti khan kan kal zela chuanin kan han clay roll chau kha class 6 vel kan ni hian I kan venga hian salvation camp hi oma chu ta chuan tharau thiang him khan mi lo khoina salu tukta ma se hun lai chuan enge ni ti po kalo she thiam ngai lawa tharau va chom dan shat lo zong le tharawa pen ngei na shat lo gai tu min choi thei tu omsi lo kha chu ti khan kan lo hnung to le a maro chu ti khan school te kan han kala class 9 Amazon ka chuan Gospel Centenary School a hian kalut china chuan class 9 na chang hian St. Paul's a kaluta St. Paul's kan han lut chho phei ka chu nuam kha ka tilu tu kan ni chu mo chan pathian hi a omani ti chu ka shama se kanun ruak thil dang ne na ka hnok ha na salut tu kha pathian nen a leng dun si lo khan enge pathian biak pe na intinge ka soyang pathian hi ka pa ani ti po she to lo hial khop khan he ama nen khan kanin bengai lo ni chu kanuna khan thu te alo soi chin to ma se khang zong te hak ka the hila keima du na keima kal du na ko nga khan ka kala ni chu mo ma se kha keima kal du na kong aka kal khan hlim na kha ongai lo shima chante ne chon kan ri hwa ta chante nen kan hlima kan nuya kan chwa khau china ni chu ma se khatianga mimala ina ka ongcha khan ka khuma kamua ka in ngei twa ka muthil main ka ril wa ni lenga ka hun man dan te ka ngei twa khan mo ka lung hi o ngai lo shima enge ka ngai ka shilawa ma se ka thinlung hian ngai nei china ni chu mo ka thinlung khan ngai nei ya ka thinlung khan enge khalel enga mani ka khalel ani di khamin shil chin box sia ti chuanin class 9 10 kan ni chawa oi St. Paul's a pheka chuan kamwar kha chhelu tu kan ni chu te khan ka du dan khan kanwa thil shang ka ti a pathian tel lo mum chu mo kan du danin kan kala ma se to ba chuan hlimna ong ngai lo ni chu ti khan kan kal chho zela ma se kani te I ka mil shat enge kan chung te hian min chong chai sakin thla tham ngai lo ni chu chong chai na hlut ja ka ron sei lut tel du ni chu mo kan ina hian ron kala ka lulul ema wangin kan ina hian ron kala enge ka kiwan te hian min ron chong chai sak china ni chu ke chuan ka timi ni lo pathian foka pathian choi moya pathian lama kal hi ka timi ni ka ti he ka timi lo ke chuan ka thiam ve lo ke in ti china ni chu pathian thu chu ni e Bible te chu kan chair Sunday school po kan kal kan in khom ma se pathian enge pathian foka pathian na nun tam min pek va chen tur khan ke in ngai lo shima pathian ni na katta na min tho sakle pathian ni na kanuna plan kanuna thil tu malo ni zong te kha engma ka mulo ka mu chel ve kan ni chumo chu ti chuan kan ina han ron kal min ron chong chai sak china ke lulul tanana na chu ka rizai di han kalau in khupa he kalau mu hil der vel china ni chumo ma se engtik lai ne ka shilaw ka nun ruak lu tu ka nuna khalel na ngai zong mangte ni emo
enge ka thil chak zong te ka thil tum ka nuna hlotlin na chan ka wa tum na ko nga te khan niang chu khang zong han min ti hlim si lawa khang zong han ka nuna ruak na min siam bel bok si lawa chu wang chan eng tik lai khan ni ka shelaw Iswa Krista hamwang chang khan kabula omte enge kamangay tak te ka chung te ni emo ka chan te ni emo khang le an chong chai na kal tlang khan kanun kharon khoi chen ni chumo eng tiklai ni ke ma khovel lama ka tla na ka buai na enge thil shang va in ham buaya va lu chil ka tumna zong zong ha eng tiklai nge kanuna chang hana law thlak ral ka shilaw ma se Iswa Krista ha taktakin kashelaw kanuna khana ron thling ni chumo Breakthrough Believers Ministries hian youth Lalpa'n siam chinta chuta chuan ka kalta chuan khata ka kal khan sharing te kan nei china hei pathian thu enge pathian an tun dan ten soya pathian an fak dan ten soy ka she thiam ngai lo ni chu ka chalai pui te zinga hei khatyang ang kha kala tong ngai lo ni chumo enge ka chalai pui te chu hian kan enge lunch out te party te hei Kovel him hlop ringot kha kan lo boy pui chine ni chu wang chon pathian ni na kanuna chalai ni chung se ti the na ka enge ati the kha ka lo hu ngai lo shim ni chu ti chuan an pathian enge nyang pathian ka lo biak dan te kha enge chi lutuk pathian kha ka chi me pon ka lo law ni chu mo pa ani na le pathian ni na rom bu kan cha rom sia kan cha phe chuan mangai na mel ma kan ni lai po min lo mangai to na te mel ma kan ni lai po kan ta na thil min lo ti sak zong ke ka lo mu kan ve kan ni chu ke in thiam lawa kanuna ka enge ka thil mu azim tial tiala ko shena in khom te kha in khashung duk tro sermon kan ngai thak te pon hei nuam lo ti chin kan lo nei ni chu ma se khang zong kanun vole tura swalin kanuna aron be zong kha Iswa chuan mo alo mulok sa vek to Iswa chuan alo shelok sa vek to chu wang tak chuan kan ti thei lo zong min ti thei sak tu Iswa Krista kan rin kha lo to kan ni chu Iswa Krista rin kha atok ti ka lo shingai lawa ke ma fel na ke ma chathun ke ma na he ka tha phutanga ka kalang ti a kan nun siam chat ka lo tum lai zong khan Iswa chuan khang zong kha ka fel thei lo ani ti le ke ma thei na in eng ma hi ka va khleng don lo ani ti kha lo hulok chiang sa lu tu kha thonin pathian hian Iswa min lo pe ni chumo pathian mangai na ka sia thiam ngai re lo eng wangin nge kum sang ni kal ta khan ke enge Iswa Krista le ya ron kala khata khan kalau ngai to china chan ni e betlema pianga di khan no sen enge aron chang chawa ke mani ain athia thole kha kalau sha ma semo Iswa khan a phena khan he Bible a hian kanuna man tur kanun nga ka kalngil thei dang tur ama ne na in lei chin na le ka pula omte ka vela omte khang zong ha enge in lung rola mangai ta ka kalau enkol dan tur te he nun he khovel eng kan ni ta tro khovel eng kan ni ta enge pathian thu chuan eng chu pathian hi eng ani ta chuan ke ma ni chuan eng chu khovela kan fa reflect he kan volunteer chuak tur ani chumo eng kan ni na kha kan lo she thiam ngai lawa chu wang chon thima kan lo oma en nge na kan che lawa thim khan min lo hlia khu chi na ni chu ma se pathian ni na thil tum tak chu khang kan na enge ama ka lo biak pe lo lai te ama ka lo haider lai te ka chian te kal tang ka chung te kal tanga ama lam hoi tura min lo ti chang na media ka lu ta pathian thu lo oma min lo ko na te lan lo sa pathian ni na kanuna enge thuron soi du te zong ka lo haider chin zong po khamo atak kha lo chang to ni chumo zia kha min lo sha tir to ni chu kal ngei na ka lo sha lo lai ka lo be do enge har sa ka lo tia ka lo mang anga ma se khang zong a po khan pathian kha ka ta na lo reng get so many huana khan mo ke ni hi nak tu ka hian thi turin min kan thi do na ni ti she taila ki chen pa chu ka chong chai sak to lo me thei hallelujah ma se mo Iswa chan kan tan e theologian te chuan dihan an enge scientist te chuan dihan an chui da na chuan Iswa kha kum som thum pathum le chen ve hele ya hana oman tita khang kum zong kha chatwan nu na ka nei theina tan khan ni tin khem na har sat na buai na thil enge
mishing ina kan to thei zong zong khalau to vek chung si khan hallelujah vana enge ama ne na ama ka nei thei na tan khan ni tin kha alo ama le mat kha lo in control la alo in thunu na enge chatwan nu na ka nei thei na tan khan dam na ka lo nei thei na te zalen na ka lo chan thei na tan te swal phwara ka omin mu ka zalen thei na tan phwar na zong zong aron phel thei na tan khan mo ni tin khan alo tuma ni tin khan enge ati tur tak vakala vakheng tur khan ni tin khan alo involve se china ni chu hallelujah for ina enge nimina kalau trutsiate nimina kalau be dong te kha lo holok sa vek iswa chuan mo min chan chhuana tur plan lo nei min chan chhuana tur thil tum lo nei china ni chu kan mit tu ya tlak lai zong zong te tuna hen kan chung kwa a I chian te a hallelujah enge email shate inveng in khotlang eng po lo ni ro se I chong chai chan na I lo la mu lo ni mei the ma se ka ron shil dur chu pathian hian khang zong zong kan har sat na kan mat chon the na tur ta na kan chak na lo nei the na tan te chel na kan lo thot kan tho chha the na tan te iswan na man lo perfect to iswan kan be dong lai po a be sei na min peturin aman lo pevek to di kha karon soi thu a achan chu roma hian kan rom hi kan sar chuan rom bung riat chang somni pali le somni panga hi kalo chher do a be sei ni in ani chan damin kan omni nima sela mu thei reng be sei ni be sei na ani love mi in a mu thei reng chu inga tinge ala be sei chin kan mu lo chu kan be sei ero chuan kan ngak fan chin ani ti lo ja kan ni chu be sei na min peturte hallelujah rawh kati voi engzat nge lalpa ka be dong kati ma se mo ka chhuri la hian be sei na lo da le chin voi engzat nge lalpa kal ngei na ka shelo lalpa hei chu ka thleng ve thei tak lawang kati changte voi engzat nge pathianin be sei na min lo pek ta na athil ti kha engma lo thon lo ziate hallelujah arin om ani ti hi min chat non le fo chin ni chmo voi ina hian inuna enge ithil paltlang ka shilawa eng har sat nge lo to eng ang chung kwa change I lo chwa ka shilaw ma se karon shildu chu I swahi lo thlang ma support ro I swahi lo thlang ma support la hallelujah engma enge I ma thil om zong zong khai ila she thiam vek lo ni mei the ma se arin om awang hian hallelujah I lo cham ngai lawang arin om awang hian ama shia chian le zwana a lo lu thukla I thil ti apyang kha rawh na tan lo ti la inun kha nun tam chu I chen nge yang nuam I tinga I lo hlo thlinga nga pathianina itana athil ti I mu fia anga I thil ti tur pathianina he khovel I lo piana ama ne na len dun pialama engkal tlang hian nge I zirna ni emo I sumdon na ni emo ihna engpo chalo ni ro se I chung kwa po ni mei the khata khan pathianin enge thil along ti tum kha I pu fia tian te lang chonin Jeremiah hi karon chher tel tu a Jeremiah bung somni pakwa chang som pakhat nangni lama karel rupot sia chu ke in shesi a in hun nung to pa chuan be sei na petur cheu in thil chalo ni lawin chat na ka ngei to asin ti lo jak reng ani chu voi engzat nge ke ma tura ka singa wanga ke ma na swal kong ka kalau khona wanga kalau cha a kalau beidon changa pathian kalau mo pu chang hi tamna tu ni sumo ma se pathian in enge soi in hon nung to pa chuan in tan ete be sei na min peturin kan tan hian thil chalo ni lawin chatna lo ngei to achina ni sumo kamulai te min chong chai po ka chong chai ngai lo chang zong zo po khan min lo venga davida chuan eng ting nge ti amua ma se alo har le chuan is pathiani na lo veng reng zela ni chumo alo veng renga alo ena moi ati emema ke insecure lu tu enge mi ma po dingam ngai lo exam ka nei don te hian mo ka nervous theilu tu ki ka khwa sik lwa zela ni chu ka zir sa te ka theikila hi ka chung te pon ri lu a ha chini ni chu ma chan ma se mo khatyang ang khopa mi insecure hey mi ma apo thu sengam ngai lo kha pathianin kanuna lo tha ka tuna chan a mangai na te pathianin kanuna athil lo ti te hi puang lo thei lo min lo siam ni chu tuna han ka chak wang le ka thei wangin
thu ka lo soi lawa enge kanun chungchang ka ron soi lo ma se pathian hi ka thla lo thei to lawa he pathian hi ka thla chon kanung thei don lo mishing a siam khan nun na tholu ta tiro tharau thiang hlim ke ma ni a lo thlinga tharau thiang hlim te lo hian nun na po ka lo nei lo ni chumo pathian ma hian nun na po nei lo mishing hian ke ma in ka nung ve the mo ka lo in tia thil sang ka mo lo ka lo la lut ve chiama ma se kha khan boral na min lo shai chin ni chu pathian ni lo thil dang re pathian a changa chuak ni lo thil dang re kan nu na kan sing lu chuan ara chumo boral na lo ni thau ni chu wang chon veina hian thil pakhat ka lo enge ka lo soinan soi du chu Isu Krista hi lo thangla Isu Krista hian damna ke hi kong le nun na le thu tak chu ka ni ti tu hian a shwai nge yang che a kalpui nge yang che wana chaudon khan nang min pui turin min thlamuan tu tur engkim subject on helper encourager te ti be se na min pe tur te min pui tu tur te tharau thiang him ka lo ti rang ti chu tharau thiang him chu kan zinga hian a om renga kum sang ni kal ta Iswa lo kal lai khan Iswa kha lo hutai lang chon he anwa mo tang ka changa tang kan ti chin ma se mo khang on lai khan lo om ve tak ta ilang kan hu lo na chance kha om me the ni chumo ma se tu na ero hi chon tharau thiang him mun khoi muna po I in chunga I enge I bedroom ani emo in chauka ani emo in na thona ni emo khoi muna kalkonga itlan lai scooty khalai bike khalai motori khalai zong kheng po khan Iswa hi ibula thea Iswa hi ibyak theina duwa ama chon pathian bia ka lo tum tan chmo hey engting en yang chongchai by heart sa hian ka lo be chin ni chu pathian nen hian in le chin na nei tumin ka lo be ngai lo shim pathian hi sha chian tumin ka lo be ngai lo shim ma se ani chon min lo thalela min lo ngaya kabula kan man dan te ka thil lo le ka thil ti le tur te kha sha te lo chak theilo tu ka ni chu khang thil ka lo sha chian no kha chan mo pathian hian enge ka momo zong hi alo ne ya ka momo zong ka shat lo theng hian lo kol 5 ka chu mi huna chuan nun tam min petur johana bung som chang som ruk mang chu ru tu le ti che tu le ti hlum lo tur chuan lo kal lo ke zong nun in nei nan tang taka nei nan ka lo kal ani atia chu wang chuan ruk mang seten hian inuna I hlim na te I lom na in chung ka hlim na I enge relationship I hemi abigin in ngai zon na thilate I nu panun khang te ponyang khang zong a khan pathiana hlim na in lo nei te alo lak sak to cheu ni mei the chu chuan in taksa in riru in ngei to na nun she oma shwai don chewa ruk phong chu ru tur ti chia cheu tum a ti chia cheu nga tingi mi tam tak tu na hian anin ti hlum ente until ton khamo an chak lo wang ani lo an tan chuan an na lutuk an hliam kha thu lutuk minun bia chen khathimo an problem an harsan hi ka shat yam phak bagin enge he chu harsan ani do na mi ka ti mo an tan chuan dam chak lo na dam khalel to ngang lo na thi chak ngoi na te lo ni chen ani chumo chu wang chuan enge pathian hian inuna hian ti sak che tu ruk bang chu tu le ti che tu le ti hlum lo tu chuan lo khol la pathian ero chuan nun tam taka in nan ra I chwa theina tan te cross a khan chan dam na pya lama I tharau I rilu I taksa dam na pya lama khan zalen na phuarna changa zalen na te moingel na te I lo chan theina na lo kala chu mei po chu ni lawin ama ne na in le chin na thuk lu tuk nei turin ama ne na he khovel kan dam lai ne kan dam lai nge hian leng dun thei turin ama ta na thil ti thei turin min lo siam hi lo tum zo ka ni chumo chu wang chuan I thei na lo en to lo la I thei na kha chu pathian tan chuan hey atlem nu tu chu wang chuan Iswa Krista hi lo ring la Iswa Krista hi ima shwai tu lo ni sela engkim korina chon igin za in a point in ti apyanga pathian ro puina tan ti ro ti kha simpo sa kalo pathian ka thlan khan mo ka chanten min husit ka chante ti anglo ka ti angai ka kaldan kha khovel la ka chang khan ka kaldan kha shanangai tlet khovel chumo helam zong in an kalve ka ni me the ma se ke chu helam zong ka kal lo ngai to
atir chuan mo ka zak ve tuk atir chuan ka zam chalai ka ni a tro khovel kaldan kha nuam ber anuam ber ti na kha om ka thinwa ma se kha pathian kaldan lo ni tlet lo vai engzat nge ka rong bot pui te nge pon enge thil pathian ta na khatia min sha thiam lo changa atam lu tu ka nei chu wang chuan mi zong zong hian ingtiklai mai nan sha thiam ngai don lo chiti hi lo sha la ka tu a chu wang chuan pathian in adu ber khalo ti la pathian ta lo in pe la pathian ta in nun lo hlan la he video hi ilo en ni chuan pathian ta in nun lo hlan turin ka som du che a ini na ang khani dan khan pathian kha lo pan top la ani chuan lo chenga iswal na ibolho na kha ashefek a haidera ni law ma se iswa Krista thisen hi atok iswa Krista thisen ni iswal zong ibolho na zong ti thiang him tur khan atok chu wang chuan ini na ang khan lo pan na ama a hian lo lu thuk la pathian chu lo pom la iswa Krista chu inuna lo la la inuna tan idam na ihlim na ifam kim na lo ni sela ama lo biala lo chong chai la ama lo in biak tir la intin Bible kal kangin ilo in biak tiranga swal inuna hote te ani emo irin om na kha ron fia che kha atum mei the kha nga te khan lo rin om tlatla ishiat lo lai nang ma swalina phuar na che anga ilo sha jong khamo pathian ni lo khan tla je chuan amak lo tu ishelo mei the engtika nge ma se inuna chang khana lo hip thanga thak kheng na chu lo khenga mit no wa thak kheng na chu lo khenga chu wang chuan hallelujah for ina hian pathian hi lo pom turin ke do che thu sei zong te Lalpa'n malsawm se